Chibaile Denis Ralte kan ni a CHHIARKAWP channel a kalo lo ma che ole tuntuma chuan class 10 maths chapter 1 installments kan endona exercise question kan chotran ma in installment kalphung tlema zong kan en thuak photanga entinan heti hian lo lata ila sana ilo leidua chuan chu sana chu amana chu sang ni le zanga 2500 man lo ni ta se he sanaman pa nga ya hi hemi hi cash price ne ti chuan he sana hi leidan tur chikni alo omta ni chikhata chuan sang ni le zanga zong hi installment ni pewek don ta a chutiang chuan ni theia apakhat le a chuan poisa tlema zong ilo nei lok sa akha ipe photanga ti chuan abang zong akha installment ni pe don ni ta a ti chuanin tuna chuan hetiang hen lo ti chinta ila atira cheng zanga ilo nei avangin cheng zanga akha lo pelok sa ta la chuan hetia atira a poisa in pek lok anga hi cash down payment ni chuan abang zonga 2000 akha kha kan balance ni ta a kan ba a chuan hemi kan balance hi hi installment a kan pek tu chu ani ta ni ti chuan dor nei tu te ne na in biak remna atangin emo hetiang hen lo ti ta se kan installment a kan lak dan tur ha kan pek dan tur kha thani chunga pek tur lo ni ta se equal installment ti chuan khakhata installment ta kan laka wang khan apunga om lo thei lawa ani chuan installment ta kan laka wang khan khakhata cheng somnga in pung tur lo ni ta se nakina exercise question a chuan hemi a interest hi rate in ron in pe anga percentage in ron in pe dona amai ro chu tuna chuan paisa fai angain kan lo chu thri phot don ya ti chuan cheng sang ni balance kan pek tura installment ta kan pek tura kha hetiang hen lo en chin ta ila voi ni pek ani do na wang khan sangkhat 1000 ni don ta de he mi te hi 1000 kan balance a kan thren ranga te hi mi te hi present word kan ti te kha an ni ta a p1 le p2 kan ti thai ani ta chuan ti chuan cheng somnga zelina pung kan ti kha hi somnga plus 50 he mi te hi interest an ni a soile soinu nakina chuan percentage in ron om don kan ti kha ti chuan avai chuan 1050 ani a heta po 1050 ani a he mi te hi installment a ipek kat tura chu ni ta ni installment ti chuan avai a ibel kho ma chu amount alo om chuak ta ni amount 2100 rupees ikhan kha installment kalphung pa ngai kalphung atlang puya chuan ni a enge moneu neu akar lak lovela te hian a oma a rate te hi percentage na ron pe anga amai ro chu kha chu exercise question kan cho huna khan kan en zel tura ngai la ti chon thil pakhat poi mo deuh pakhat chu heta hian lo en ta ila p1 le p2 kan bel khom hian 1000 le 1000 hi kan bel khom hian balance kha achua ti ka hriat tur ni ta ni ani chuan hemi formula hi ron chuak ta ni p1 plus p2 plus voi thum pek tur voi li pek tur te thleng te po ina om theia ani chuan kha ka chu a pek tur za ta khan p1 p2 p3 p4 p5 thleng bon ni theiang chu ni chuan kha ka chu tel lo om chauta se chumi chu balance ni ta ni balance enga tinge ta hian balance ani kherna chan hi hemi balance tak hi lo en chin ta ila question a cash price ron pe se chuan khami a cash price i thil manakha atira poisa pek lo cash down om mi alawa installment a ilangal top peer installment angani don ani chuanin hemi hi p1 plus p2 plus p3 hi cash price ani thei bokanga loan lo en le chinta ila loan a hian engma atira poisa pek lo cash down ti vela om ve ngai lawa ani chuan p1 plus p2 plus p3 chu is equal to
loan kan ti thei boka chu tiang che tho chuan poisa kan puk anga hi puk ruala tlema zong rul le thu om lawa kan puk ang kha chu installment in kan petop don te na neta is equal to sum borot ati thei bok ani ti chuan heng ho hi thil thu mun vek anga ni ta a hei hi ria tur chu cash price hi without cash down na om lo chawin ani cash price chu heng ho zinga tel ve theina ole exercise kan so tran ma in hemi hi lo shel en lo en le lokila kan formula man tu ra hi kan thil cho na renga hian aki bera chu p1 p2 p3 kan zona hi ani dona amai ro chu exercise a khan a formula ron pe ka hian x is equal to p of n into 100 plus r by 100 to the power n heting ang hian aron pe ani heta hian kan zon du apoi mo bera ka heti lampang a hian om deya kha khano pang thren khat tan chuanin a confusing do na hemi hi kan ma mo bera ka ani le loi boxia chumi ni wang chuan a formula hi tlemin ka her dang lam deuh leka heting hian a man thei don ta ni p kha kan zong direct ngal to pang p of n is equal to 100 by 100 plus r hian hnuai lampang a len zok dona wangin proper fraction in a ron chuak bok anga to the power n p of 1 ani chuan to the power 1 p of 2 ani chuan to the power 2 ani mai dona into installment ti chuan hemi formula mang hian exercise question te ha kan chok don nia ti chuan exercise a kan kal le ma in question ho hi en chiang tai ila question exercise a question om ho reng hi chi hnia a then sang thayanga a chi khana chuan find value of installments ani a adot tu le a chuan a pakhat jok le chu find cash price ani a cash price zone chu balance zone ani meya ti chuanin i exercise question zong kha hetiang hen pania a then sang thayanga guidebook a khan a question ho zong kha nal deuhin ka clear fel ve kan khami kha indu chonin lo endon nia ti chuanin exercise 1 kan chok tan don nia question number 1 in taila a loan of 21,200 rupees is to be returned in 2 equal annual installments. If the rate of interest is 12% per annum compounded annually, calculate the value of its installment. Heta hian enge kan zon tu rakha hey a enga ka highlight in chinta ila kan zon tur bera chu value of installments ani ta ni installment zon tur ni ta a ti chuan installment zon na reng a chuan tuna kan chodan hi kan mangdol ni chuan a question hian enge aron ken kan enanga a loan of 21,200 loan ani reng chuan cash down ti ang reng chi ho kha tiang ho kha om ve lawa 21,200 hi installment a kan rul top tur ani ti hriat tur ni ta a ti chuan loan chu ama kan soyang khan balance nen khanin ang reng kati kha ti chuanin loan 21,200 ani phota chuan return in 2 equal annual installments annual ani chuan kumtin ti na ni ta a chuan voi ni rul tur ani n is equal to 2 voi ni rul tur ani chuan if the rate of interest is 12% rate around peboka 12% per annum rate ti chuan engting he kan chodan tu kan enanga ti chuanin hemi loan ti ve rate ti ve kan zia zo nu hian tami ang hian kan zia ngai ta ni let the value of each installments be rupees installment kan zon tu rakha x ni se kan tianga chuan installment ka voi ni pek tur ani avangin p1 le p2 kan zong don ta ni ti chuan heti hian kan tianga and p1 and p2 be the present values for each installments kan ti mai don ani a hemi chin a hi chu by heart thei ani ole ti chuan kan formula man tura kha haziak chuak le ta phot ta ela p of n is equal to 100 by 100 plus r to the power n into installment kan ti kha ti chuanin kan soi to ang khan voi ni pek tur n is equal to true ani awangin p1 le p2 kan zong don ani a ti chuan p1 kan zong anga p1 chu 100 by 100
plus r kha rate kha 12 ani hi tichuan 100 plus 12 to the power p1 ani wangin to the power 1 into installment takha x ni se kan ti kha into x ani anga tichuan heta bracket chunga mi 100 by 100 plus 12 to 112 hemi hi kan cancel te chuan 25 by 28 aron chuaka tichuan is equal to 25 by 28 into x hei hi p1 chu ni ta ni chuan p2 chu a har sa to lawa p2 is equal to 100 by 100 plus 12 to the power p2 ani avangin to the power 2 ani ve anga into x is equal to 100 by 112 ka chu 25 by 28 ani ti kan hriat ka 25 by 28 whole square x a then kata chuan 25 square hi 625 ti da 28 square hi 784 ti khan kan da khera textbook a po guidebook a po ka da kha ka chu keima ni choice ani a guidebook a tinga kan da awangin heta hi chuan heti a square ang hian kan chok ve jok don nia ti chuan p1 le p2 kan nei a heta atira formula kan nei pakhata khan p1 te bel khoma kha p1 plus p2 is equal to ln kan nei kha hei hi kan hmanganga p1 chu 25 by 28 x plus p2 chu 25 by 28 square x is equal to ln kha 21,200 rupees ani kha ti chuan heta left side lampanga atram te pani atrang hian I common kan la don ni 25 by 28 common kan la theya x om ve ve wangin x common kan la thei boka ti chuan enge bangang atram ma sa zo ka tang chuan 1 chi bang to anga atram to tu atangin 25 square le 28 square tanga 25 le 28 kan la ni chuan 25 by 28 ala banganga x common kan lak to wangin x om to lawanga is equal to 21,200 chuan 25 by 28 x into bracket chunga mi hi kan bel don ani number pa ngai le fraction bel dan hemi hi a chaw dan ne kha fraction ti topic episode number 2 a khanin chiang deuhin ka explain to a ti chuan anwai a hian a link ka da boka chu chu I do chuan ni lo enanga ti chuan hemi bel dan a chu 28 le 1 kan multiply anga 28 1 sa 28 28 plus 25 53 mixed fraction kan siam pum dan ang che che khan ani mai 53 by 28 is equal to 21,200 chuan x a hi kan zong thei to ta ni x is equal to 21,200 25 by 28 ka son pheyanga into 28 by 25 into 28 by 53 anyanga hemi hi kan cancela kan multiply chuan ansara 12,544 che che aron chuak dona 12,544 ti chuan a zona a khan value of installment zon tur tia chu chu x kan tia ani chuan value of installment ado tu le question number 3 question number 2 kan kalkan anga question in zul ho kha kan en masa don kan en masa phot don nia heta question number 3 apo a enga ka highlight hi han en tala find the value of its installment zone 2 ti ani a ti chuan mami ang chi ang kan enanga heta hian cash price of a washing machine ron pe a washing machine man chu 15,000 washing machine man 15,000 cash price kan da thla a Sophia agrees to pay 2,000 in cash atira cheng sang ni alo pe do ni chu cash down kan ti kha ani a cash down
chuan followed by true equal half yearly installments voi ni pek tur ania n is equal to true ani dona half yearly installments kum chan vedana kum khat dana ni to lavin kum chan vedana apedon ta ni chuan en thazel ta ila if the rate of interest charge is 16% per annum kum chan vedana an pedona amay ro chu rate of interest hi per annum chu kum khat zela ti na ni ta a ti chuan installment hi kum chan vedana pek tur ani avangin a rate of interest po hi kum khat per annum ni lawin half year kan zong don ni ti chuan find the value of its installments tahi kan nei sa hau kha chu kan nei to a cash price ati hi nia atira apek cash down ani avangin ala bataka balance kha kan zona ngai ta cash price atangin aman pa ngai atangin alo pek lok 2000 kan paya hi balance hi kan cho na tur ber kha ani ta a n is equal to 2 voi ni pek tur kan nei a chuan rate of interest kha kumchan vedana pek tur ani wang khan rate of interest 16% kha kumchan ve kan achan ve kan la don ni chuan 8% per annum te to lawin half yearly lawni ta ni chuan heng ho mang hian kan chokanga ama kan soi ang chia thau khan let the value of its installments be rupees x kan tianga installment ka rupees x kan tianga p1 le p2 kan zonganga ti chuan p1 chu 100 by 100 plus rate ka 8 anianga to the power 1 into x anianga chuan amamia kan cho ang chia khan he cho cho chun zom thayani adu tu le chuan question number 6 a kan kalanga heta po hian question number 6 a po hian installments zon tur thawani find the value of its installments zon tur thawani a the cash price of a car is 70,000 hemi hi cash price ani a chuan Lucas agrees to pay 21,200 in cash hi cash down atira apoisa lo pek loka kha ani a chuan followed by 3 equal annual installments ama khan true kan chokatuna chuan 3 ani to a kha dang lamna chu ni maya chuan interest hi 25% per annum ti chuan kan enanga cash price kha 70,000 ania cash down payment alo pek lok akha 21,200 ani wangin engzat nge la bang kan enanga balance a balance chu kan subtract chuan 48,800 heti hi la banga hemi hi ala banga hi installment a pek tur chu ani a rate kha ron pe a 25% per annum ani a ti chuan voithum pek tur ani kha ani chuan n is equal to 3 omzia chu p1 p2 p3 kan zong don ti na ni a mami ang chia khan let the value of its installments be rupees x kan tinga installments zon don reng chuan installment kha x ni se kan ti ang ka ti kha ti chuan and let p1 p2 and p3 be the present values of for its installments kan tinga p1 p2 le p3 kan zong le mai don ani le p1 kan zong ma saberanga p1 is equal to 100 by 100 plus r to 25 kan naya 25 to the power p1 ni wangin to the power 1 into installment ka x ni se kan ti kha pen color thlak lokang ti chuan heta hian han chokta ila 100 by 100 plus 25 to 125 ani a hi cancel chuan 25 ai cancel chuan 4 by 5 aron chuakanga ti chuan hei chu 4 by 5 x ani don te na ni chu ti chuan p2 kan zong le anga p2 po mami ang chi khan ne meya 100 plus 25 to the power 2 into x chu 4 by 5 square x p3 to the power 3 into x is equal to 4 by 5 to the power 3 x
ania nga chuan p1 le p2 le p3 kha bel tur kan ti kha p1 chu 4 by 5x plus p2 4 by 5 square x plus p3 4 by 5 cube x is equal to balance 48,800 chuan common kan la le anga 4 by 5 om vek avangin 4 by 5 common kala thaya x om vek avangin x common kala thai boka atram ma saber atang chuan 1 abanga nga plus adot 2 atang chuan 4 by 5 abanga nga adot 2 atang chuan 4 square by 5 square abanga nga 4 square by 5 square abanga nga 4 square aya 16 kan ti dei thaya 5 square aya 25 kan ti thai ngalani a common lak dana kha chu kan hrethiam em tura nga yela ti chuan bracket chunga mi hi kan belanga 4 by 5 x ania chuan 1 plus 4 by 5 ate hi lo bel masap ta ila 5 1 is 5 5 plus 4 9 by 5 ani ta a ti chuan LCM kala anga 5 le 25 LCM to 25 ani maya 5 5 sar 25 ani avangin 9 5 sar 45 plus 25 1 sar 25 ani avangin 16 1 sar 16 x is equal to 48,800 into 5 by 4 into 25 by 61 x is equal to hemi hi kan cancel ani chuan 25,000 aron chuak che don ta a chu kan installment ta kha ani tina ni chu installment ta adot le chuan a question chidang jok finding cash price kha khami kha kan zonganga find the cash price emo find the loan and lo begin find the sum borrowed ti ang zong te pon aron kal theya cash price ang ai chuanin cash down aron pe cash down te po aron pe tel theya hetianga loan le sum borrowed a chuan cash down om theilawa chuan cash down cash price kan zon do na find the cash price ani a cash down aron pek reng chuan kan zon tur taka chu balance a hei kan zon tak tura chu ani a chuan balance kan zon chho huna balance le cash down khi kan belanga cash price chu aron chuak mai do ani cash down na hi balance ne na bel atan bak enga tan dang ma thil chonan man tur ani lo ti khash kan hriat lok tur en ta ni ti chuan hetianga cash price le loan zon tur ani reng chuan installment hi installment value hi aron pesa ngalani ti kha hriat tur ani ta ni equation kan enang Class 10 Maths Guidebook Denis Ralte siama hian zonate shilfianate tam theiang berin Mizotawng da ania exercise question chau nilavin chapter 10 shilfiana a ombaka chol samdante formula mandan le by heart ol samdante da chinani board exam tura in prepare nan question luite cho savek ania tin guidebook hian formula booklet a chomngal bokani Aizol bookstore shanga ilaw leve ngei donya. Question number 2. A TV is sold for 33,000 cash down payment along with 2 equal half-yearly installments of rupees 8,470 each if the dealer charges interest at 10% per annum compounded annually under the installment plan. Find the cash price of the TV. Highlight hi enta ula yenga ka highlight hi cash price on tour anita a cash price on tour. Chuan enge kan nei kan enang a TV is sold for 3,300 cash down payment hi
cash down payment kan nei kha ni ta a cash down na ron pek reng chuan kan zon tur chu I balance kan zong don kan ti kha along with true equal yearly installments true equal yearly installments voi ni pek tu n is equal to true voi ni pek ani a installments of 8,470 installments of 8,000 hi installment ta chu ni ta ni installment ani a hi rate of interest ti chuan heta hian kan zia khaloma cash down payment kan ne hi balance a bill tan ba khan kan man na tur om lo kan ti kha rate aron pe a 10% voi ni pek tur ani a installment aron pe boka 8,470 ani ta a chuan voi ni pek tur ani awang khan heta hian let the value of its installments be rupees x ti kha angai to lova installments kan nei sa to renga ani chuan let p1 and p2 be the present values ti ha chau khani to ang voi ni pek tur ani wangin p1 le p2 ha kan zong to don ani le p1 zongila p1 is equal to 100 by 100 plus rate 10 to the power 1 into installments ania x ni to lawin hata chuan 8,470 kan neya ti chuan 100 by 100 plus 10 110 chu ka cancel chuan 10 by 11 aron chuaka ani chuan 10 by 11 into 8,470 hi ka cancel chuan 7,700 ani don ta ni chuan p2 kan zong le anga p2 is equal to 100 by 100 plus 10 to the power 2 into 8,470 ani a ti chuan bracket chunga mi 100 by 110 hi chu 10 by 11 ani kan ti kha 10 by 11 square ani awangin into 10 by 11 into 8470 heta hian uluk deuhin han en chin ta ula a hemi chin a hi achu aman chi akhan hei kan lo chok to a 10 by 11 into 8,470 hi chu 7,700 kan chok chuaka chumi ani wang chuan a hemi 10 by 11 into 8,470 a hemi chin a hi 10 by 11 into 7,700 tinani tani ti chuan hi kan cancel chuan 7,000 aron chuaka nga chuan formula kan nei kha balance is equal to tizong hian ziak taila balance is equal to p1 plus p2 kan nei p1 kha 7,700 ani a p2 chu 7,000 ani a ti chuan hi ka bel chuan 14,700 aron chuak ta ni kha balance chu ni a tv manai ro chu alani lava cash price chu balance plus cash down kan ti kha ti chuan balance chu 14,700 ani a plus cash down payment ta kha atira aron pe ka kha 3,300 ani a hi ibel chuan 18,000 aron chuak don ta ni ti chuan hi cash price of the TV man chu ni ti kha kan hret tur ta ni atop na answer a hian poisa kan khoya wangin rupees symbol a hi kan da ngei tur ani ti kan hriaila a question nung beratan hemi hi kan en le ang question number 5 heta atop lampang hi enta ila find the cash price zon turani a chu mai ba ka total interest zon turani total interest chu installment a poisa a pe ka wanga apunga kha ni ta ni te chuan han en chin taila biakte purchase a computer in installment plan by paying heti zata hi cash down alo pe ti na ni chu 5,612.5 cash down alo pe a
followed by 3 equal half yearly installments kum chan vedana voi thum apedon tina ni chu ti chuan voi thum pek tur ani tina ni a half yearly in a pek do na wangin rate of interest poka achan via kan lak tu kan ti kha half yearly anga la ka ngai ti kan ti kha ti chuan half yearly installments of 8788 hi installment a pek ka chu ani ta a ti chuan rate of interest akha 8% per annum heta equation a hian heta half yearly a compounded half yearly ani a rate hi 8% half yearly aron ti sa nga le ni chon engma thla ka ngai lo amai ro chu heta hen 8% per annum kum khat dana kum khatata na a rate ka 8% aron ti a amai ro chu half yearly ani avangin hi half yearly kan siam mangai ani ta a tichuan kan chokanga cash down payment kan neya sanga zaruk le som pani le duli ani a chuan a rate kha kum khata 8% ani awangin kum chan vea chuan 4% ani a n is equal to 3 voi thum pek tur ani a installment sakha 8788 zel ani ta a chuan voi thum pek tur ani wangin p1 p2 le p3 kan zong don te ani ta ni ole p1 atangin zong le tran ta ila p1 is equal to 100 by 100 plus rate 4 to the power 1 into 8788 ani a 100 by 104 hi ka cancel ani chuan 25 by 26 aron chuak dona chuan 25 by 26 into 8788 hi I cancel ani chuan 8450 aron chuak don ani p1 chu 8450 ani a ti chuan p2 kan zong le anga p2 chu 100 by hi zia ve kher zel angai ti kha hriat tur ani board exam a chuan 100 by 100 plus 4 to the power 2 into 8788 ani a chuan ti khan amamia kan ti ang chi khan hemi 25 by 26 into 8788 hi ama khan kan lo chok to a hemi hi chu 8450 ani kan ti kha ani chon hemi aya hian 25 by 26 into 8450 is equal to 8125 alo ni vele anga p3 is equal to 100 by 100 plus 4 to the power 3 into 8788 ani a chu chuan ama chi khan a hemi chi na hi kan lo chok vele to a p2 zon nan khan hemi chi na kan lo chok vele to a chu 8125 kan chok chuaka 25 by 26 into 8125 kan lo chok chuak to kha ti chuan hei hi kan multiply ani chuan 7812 o ta hian point a omangai ni point 50 ron om don ta ni ti chuan kha p3 ani ta ti chuan p1 p2 p3 kan nei ho kha khang ho kha bel khom tur ani kha balance is equal to p1 plus p2 plus p3 ha kan nei ya ti chuan chu chuan kan balance ron chuaka chu 24,387.5 aron chuaka nga chuan cash price is equal to cash down plus balance ani ta a cash down na kan nei kha 5612.5 kan nei a
chuan kan balance nei hi 24,387.5 ti le 0.5 ti hain ang reng kan ti kha 30,000 aron chuak chi chi anga 30,000 kha a cash price chu ni ta a jona dot tu kan en le tura chu engzat nge apunga kha ni ta ni total interest kha interest interest chu engtin nge installment da pe ka wanga interest chu engtin nge kan enang ol samlu tu kan ni heti hian kan chok mai do ni installment kan pe khau zong zong kha installments into number of installments khata trang khan kan poisa bata kha kan payanga ti chuan installment hi 8,788 hi voithum kan pe a chuta tang chuan kan poisa bata kha 24,387.5 kan balance chu ni ta a ti chuan installment wanga kan pek zong zong chu 26,364 ani a khat tang khan hemi hi kan pai chuan apung installment wanga punga chu 1,976.5 ron chuak ta a ti chuan hei hi paisa ni wangin rupees sign kan da anga ti zong kha ni a ti chuan khati china kha installment atan chuan kan do to kanga zona in nei ang te comment section lampanga in lo zo tanga video hi in lo like ve ngei don ne